clear tu te sipai le vekule ole tun ruma chuan kumsang ni som ni pakhatan ti chua without remorse ti chu kan clear ho ve thung don ani US Navy SEALs te chuan melma bein mitang an san chu turte hanron zong me ka alepo khopui kholai nok nuai maile building chim chenwai kara chun ron kal zelin building chu hanron dappa zel boka nakina chuan agent ritar chu ron langin Syrian sarkarin a hren be CIA member te chu zalen tur chuan aron puita ritara information don bo zui chuan team leader John Kelly chuan khopui mun pakhata anau te chu hruaya an building rin hlel chu wa bein a chunga an mi hren be te chu an wa chu zalen ta hani an mission an zo chuan John Kelly chuan Syrian sipai an tha tape te chu a han check chianga an phone te chu en chiangin chung sipai te chu Syrian mi ni lovin Russian sipai lo tang hrep to an ni ti a hreta makpo ati khermai agent ritar chuan chulai mun chu sanwat chu a him tur thu lo hril thuain an chu don trap tia chuan Russian sipai te chuan RPG in anon kaplar mai le do ngot big lovin Kelly le anau te chuan an kap le veng hal thrui thruya chung mi te chu Syrian sipai ni lovin Russian sipai jok an lo ni ti po an hrechiang ta khermai Arai fen in ka nuwa chuan anau tele an mi chan chu te chu in chung lama chho turin Kelly chuan atia in chunga chuan sipai helicopterin alo nga reng to helicopteran chuan lai chuan anau te thren khat thi chana Kelly chuan ritar chu adem lea chu building chu an thlo chu san nu reilo te a chuan atlo sup zui nga la an wa nei kher mai kumte ave nuwa chuan Kelly now Kain beina telve pakhat chu halo pension to a anupui fanau tenen chuan an ina hlim takin hun an mangho chupa chu pona bollo aron pai lai chuan ven hian aron suburu maya a hmuna chuan a boral chuing hal ta ni an zinga telve tho pakhat po chu kongpuya motor khal lain misur then khat hian an lo kap hlum ngot mai bok kumthum liam ta alepo in beina tel CIA mi le sa chan chuk tu te kha an nitlat mai chuti lai chuan Kelly le anupui rai pur chu muturin anoin buat sai meka Kelly chuan anupui chu kuma mutirin ani ero sofa amua rimoi ngai thari turin a chuale thung chuti rimoi lo ngai thalai chuan an ina powar chu aron top ringot mai ani ti a hria in chua chuan mi tei velan omani ti po a hrezui ngal chuta thom dim theyang berin drawara pistol ada chila chukin chung mi te chu ave pheive ta ngala mi suleng ma za tan ina chuan an lo lut reng mai chung mi te chuan anupui mu hi lai chu an kap hum kha mi maya Kelly point a belet ve ngal bok amalte tein a that ngau hawa a to bera aka pa chuan aron liam ve man lau mai chumi nu chuan Kelly chu anupui om nalama chuan theile theilowa ron bok wak phein anupui lo bora reng to chu aron muwa ari ru an hle mai chumi nuwa chuan ani po chu dam doin lama hruai ania nataka hliam ni ma se aron har chu tat mai Navy SEAL captain Karen Green chuan ron kanin anupui mai nilo a thian le thopui te pahni boral thu chu aron hru zui le ngala chumai ba ka Navy SEAL member dang te him na tura police malak na po a hril zui bok midang in chan le chu an tum to lo ani an in ron be tu te chu misual wak vai satli amai an ni lo thu silin ral be thiam takle training chuak khap an ni arin thu wa sil boka Navy SEAL member te chu tha an tum berani ti po a chian hle thu wa sil bok Kelly chuan anupui thattu te chu tu tenge an ni a hriat huna chuan hril ve ngei turin karen chu hangen zuya ma se karen chuan tuna ri chuan eng ma ala hriat chian bi lo thu wa sil riru hadam taka tura hrilin chu khes chu an chui zui mek thuina thamon bok Kelly po karlawa lodam thale var to in Navy SEAL member te chu aron zom ve ngala chuti lai chuan Secretary of Defense chuan agent ritar le Karen chu officer lenga tan lo soma chuta an se hona chuan agent ritar chuan Kelly nu pui thattu te chu Russian ho an ni thu chu soi chuk ta chung ho chu Russian sipai mai ba ka Russian Federation FSB mi le sa an ni thu wa soi chiang zui ngao Secretary of Defense nena chuan Kelly le anau te chuan Aleppo a CIA mi le sa chan chuk tura Russian sipai te an be thu chu hrilin Russian sipai te chu phubalak nana ron che an ni thu wa soi zui bok
chu mai ba ka CIA chuan chan le te mo be zui emo an tum lo thu soin Russia poisoi emo chu ho poisoi emo chu an tum lova amai ro chu case ero an chui zui reng tho tur thu te Russia nen anin kar ti chiat tuma an be lo tur thu a soi bok karen chu kelibula chun ron kalin thilom zia chu haron soi puya anu puile a thiante thattute chu Russian ho ani thu chu sil hal chu ba ka CIA chuan a hran pa thung rul an tum lo thu a soi tel zau bok chu misul ho passport sim na lo puitu le US le lung an ron ra theina tura lo tran puitu chu andri ani thu a sil bok ani chu tiang thu a sil ta ka chuan keli chuan ngoi mai tum hau lova anu puile a thiante pahni tilhum tu te chu thlamuanga an mut mai phalbi khau lo phubala tura in siamin andri office lam chu haron pana zuaron ruidera ma se veng tu te chuan ani chelo narin an hnot bo dai mai andri mudan dangdap le in andri office bang chu azui ruwa andri kar chu akar chuan asuta heng maya akong khara suta wangin andri chu atanga a chuak thei hau lo chuta akara chuan tuial thei le in a hal ta lu mai le a chunga chuan lutin andri chu do pa a chan that du lo wangin a ke a ka pop mai an ina ron lut aka hlum tak lo kha a minga hredu ani rei fe dop nuwa andri chuan chu pa ming chu Victor Raikov ani thu chu ha hril ve tang enge a motora chu san hnu loka chuan keli chu police te chuan an man zui ngal bok tanina tangin karen chuan a ron kana andri a tha wangin adin hmun tur chu a thalo tak zat tir hril bok a tho puite po chu alaka chuan an lom lo hle ti soin Russian te chuan nasa zoka phuba an laka rin thu a soi le bok keli la chuan anu pui thana in nam hnoi te chu azu don pi lo ti soin a tha avek tur thu karen chu hrila chu ba ka an ni ho thil hriat anei thu te hrilin chu thil chu an hredu ani chuan tanin atang chuan an lak chuangai tur thu a soi tel zau mai keli chu tanin pindana chuan lo le to in pon lam bo ruak chu a thli thlai renga veng tu pa chu ron dakin banglam hoya loading rei tur chuan a ron ti a thu buai ngai tu tura hruai chu an tum don ania a mai ro chu alo nial vet lat mai veng tu pathum chu lutin va hruai chu an tum ngota ani chu na lo be le vet lat mai pakhat chu man betin an ron panani chuan ti hluma avau zuya midang te chu kal kiang vek tur chuan thu a pe zui harei vak lowa chuan US marshal po jela chuan a ron thleng hal maya keli chu in beng daya thodun pui turin a ron som ngal zel chu a chun keli chu lo min phone an pe a phone mang chuan a in beta lelama ron tong chu tu dang ni loin karen na lo ni reng maya karen chuan ani chu marshal te nena thokdun tur chuan a ron ti a lo ni keli po chuan rem ti ve main zel chu a chu sana US marshal nen chu na in beta ni chuta chuan ani chu sipai operation nei na tel turin an tia chu mai ba ka a thuru hriat chu an hena hril turin an ngen boka ta chuan keli chuan anu pui thattute zinga mi pakhat a hming Victor Raikov chung chang chu a soi chu ve ta ni thalak chi hrang chu tar langin tu ber chunga Victor ti chu an ko tira ma se mak dak main agent reader chuan chu Victor chu a thi to thu a soi tatlat mai le engpo chu ni se keli chuan a thalak chu a en chuan a hret chiang le mai boxi chumi nuwa chuan agent reader chuan Victor chu Russian en thatu ani thu chu a soi chuak ta US a poi khoina tam taka chuan Victor chu a en nam hoi thina nei ti a soi bok CIA mi re sa te chuan hun rei tak chu Victor man tum chuan tha an lo tho te thina hamai ro chu a fin em awangin ani chu CIA te po chuan an man hlei thei lo ani chumi nuwa chuan secretary chuan Victor chu tuna Russia a biru ani ti aron soi chuak le tatlat mai keli chuan Victor chu man ngai du wang chuan ama tran pui turin an ni chuang en ta arin lo lu tukin secretary po chuan a lo rem ti ve mai ti chuan karen keli le midang te chu Russia rama thlona thlo lu tur chuan a in po cha ta mup mai ani an thlona te chu uluk tak chuan an endika agent reader po chu ron thleng ve in Moscow an ni chu a lo hmu tur thu a lo hril keli chuan ani chu aring hlel tranta chu wang chuan alaka chuan film khurangai don hle ni in a hriani
Rei lo te ha karen le keli te chu thlona chuan an chiang lu ta Russia rama chuan an thlo lu don ta thlona chuan Russia ram chung chu an thlo lu ta a mai ro chu Russian Air Defense te chuan an thlona chu alo man ngal chat mai Russian Air Force te chuan Marman Airport a chuan tum ngal thui turin an ni chu an ron tia ma se pilot chuan an thu alo hni lawang chuan Russian sipai te chuan an thlona chuan ron kap ta ni thlona chu al zui zui chuin Barensia chuan a tum thei rama chulai hun chu Russia ram chung ani to keli le midang zong te chu thlona tang chuan har satak chuan an chiok thei rama tui chu le win vau kama hlim takin an thleng thei ta chulai hmun atang chuan Marman slama chuan an kal le ta chuti mek lai chuan kritar le Russian pahnih te chu dokana poisa da in engemaw an lo soi ho meka keli chuan ritar chu ring hlelin bum tu ani thuwa sril ta mia maya anina dik tak chu puang chuak turin awau zui ritar chuan an thlona an be ma khan ani chu chulai hmuna chuan aron thleng to ani ti asoya ani chuan an ni ho chu an thivek to emaw ati hi alo ni chu wang chuan Russian ho te chu mangtangkaya Victora mantura chu alo in rilru khi alo nia ama maya an mission lo chun zom chu alo rilru kani chu Russian pahnih te chu Victora mantura a hayar thu chu a soi chiuk ta keli chuan ritar chu rekin a kap teuh hle mai reilo te ha karen chu ron thleng vein keli chu in beng dai turin a ron tia keli chu in beng dai shamin ritar anun na chu ala talo ani chumi nuwa chuan agent ritar chuan Victora in lama chuan an ni ho chu a hruai ta keli chuan hma hruain Victora bodyguard te chu an lo thivek to ani ti chu hawa mu Victor an va mu chuan ani chuan suicide jacket chu lo hain an ni chu alo muaka Victor chuan keli chu lo bethuain keli chu alo hre chiang to hle mai an ni ho chu ama thattura Russia an ron kal thu chu alo hrevek to a nupui le a thiante thina mo phur tu chu Victor chuan ani lo thu keli hena chuan a hrila a thu soi zong chu keli chuan ngun takin alo ngai tha keli hena chuan nangma ni ang tho hi kan nia tuemo chuan rom han na thatak siamin helai hmuna hian keimani le keimani in that turin min hroi kho mani ti na soi keli chuan ani chu thu soi zel tur chuan tima sela Victor chuan abaton chu metin a in tilhum ta ni bompu hnuloka chuan keli mi le sate zinga mi Dallas chu sniper hi na ron kapa sniper omnala chu an hre thei mai boxi lo rei fe han be hnuwa chuan a omna chu hre thein an kap hlum tange nge amai ro chu reilo te a chu sniper dang chu ron lang le in an ni ho chu aron kap vele a karen le keli te chuan chu ho chu chui zelin atopa chuan an kap hlum thei ta ni chuti lai mek chuan Russia sipai tele an police te chuan anom na hmun chu an ron hual ta thut maya an tan tlan chu na konga wang ta khermai keli chuan anau te ho chu building hnunglama chuan tlan cheturin atia ani ero chu in chunglama chuan lonin police te ho chu ama chuan awa tong ta bom chu hmang tangkain chung police tam tak te chu ati hlum theya chutia police ho a bei buai lai chuan anau te ho chu him takin an tlan chuk thei ta ri a thian te ho tlan chu lai chuan midang te chu alo la bei zela police te po chuan a thian te ho chu an ngai sak thei bik lo ama man tuma in churon lu tum te chu alo kap hlum mi maya chuti maya in man tir chu atum bi khal lo ani nakina chuan Russian sipai uniform chu hain chulai hmun atang chuan Russian sipai ang mai na tal chuk ta Russian sipai ho motora chuan chuangin a thian te omna chu wa thleng thei shrama liama tora vaina chaw hlea karen chuan ani chu alo muak ngal ti chuan long lama chuan an hruai phei ta ni karen ritar le keli te chuan Russia ram chu man mo takin an tlan chu sana keli chuan ritar a hna chuan Victor chung chang chu zota chita ritar chuan an na chung chang chu hril ta an ho tulu lama chuan mi hlawm takan omani ti hrilin ani chu chulai hmun atanga poisa tam tham tak ne na tlan chu daya an rama chuan ron ler velo turin atita CIA ho hna chuan ani chu operation an nei na thiangin alo report ang ti na in tiam keli chu ritara chu achuna lom hlaya
ama alorin hel na wang chuan a in thiam lo hle a ngai damadir zui ngal hun le ni te lo ral zelin secretary clay chu restaurant restroom pakhata chuan ron lutin chuti lai chuan keli chu aron lang ve phut mai keli chuan clay chu Russia rama athon dan chung cha chuan ron chu chala Victor na anin biak na chung chang te chu a hril vek bok azona te a chan tha du lo em awang chuan clay chu kidnapin akara chuan a phura a phur betlat mai thudik a soilo ani chuan a chung te chu ati hlum tur thu a soita ka chuan clay po chu a in puang ta a to pa chuan secretary clay chuan Russia rama keli atirna chan chu a soi chu ve tange nge e anram economy din mun a that zel thena turin US chuan Russia ram aruna ngai ani ti a hria a mai ro chu ti mi om mai lai run ngot chu midang mita chuan thiaman changdon bok silo American mi puite koikon thin ang thapa an tan rul thena turin thang aka mangai ani indona chok chuak turatan chuan keli le midang te chu Russia rama chuan an tira anni chu a cho cha mai an ni an ruam handanang thlapin mun khata in tilhum turin an kal zata hani kha khatianga anti theya an thive kani chuan rampani sarkar ho tu te chuan tu ma chu an rin hel don box silova chuwain khatiang khan ati tamai ani ti asoya keli chu thu a hriat chuan athin rim hlai mai tui thuk taka chuan a motor chu a khalu tammi amai motor chu tuya chuan a pil wanga clay chu tuya chuan tlalumin current chu aron langa keli chu aron chan chuak zui clay in puna zong chu keli chu na lo record veka chu thila record chu glitar chuan US president hera chuan a peta chumi nuwa chuan current chuan keli chu airport a chuan wathlain chuta chuan a passport siam thar chu a pe current chuan keli chu ming thar neya nun thar mang turin adu sakna a hlana ama chu thei ngil hau lo turin angen zui bok ti chuan movie chu lo top ta ni tirtu te atop hle lo thlir zo wain ka lo me lo damul lo khrisel ula film dang ne in mule kan tum donia